zo min peng che kan chunga thil ti sual tu te kan ngai dam angin nam poin kan thil ti sual ngai dam ang che sual tura khem na min hruai lut suang che mi sual laka chuan min thandam zo kan che ram te thil ti theina te ro pui te chatua nei ta ni sia amen zorit sang eget ti ber burge tu na hi rui le tak ring mai ni mi fingka alu chuan new invention mi aka alu chuan tlak ran na ga ti dam tin zirle mi hi van zalo em ve kan beng te